Vanzem a Lihuai ziaktu Alfred Lalbiakdika Renthlei late he a thawnthu ziah hi amah hriat reng nan kan hlan a ni. Kum sangkhat zakua sawmkua pakua September thla kan chuan kai chuan ka thianpa U Valtea nen zan riaka mat lui a, nghakuai kama sangha man turin kan thawk chhuak a, buhfai zan thum tla tur kan keng a, kan hlim hle mai. Mi motor remchangah kan chuang thla ve a, van zema li peng kan thlen chuan muang changin titi pahin kan kal bek bek a, kan phurin hlawhtlin pawh kan inring viau mai. A hlat vak lo avangin van zema li chu kan thleng thla thuai a, riah buk han sual chawp vak kan peih lo avangin Zobawk khua Pu Rama te Fuhuan lam kan pan phei a, amah pawh a lo riak ve nghe nghe a. U Valtea nen an inhmel hriat tawh sa avang chuan Pu Rama thlamah chuan riah ve mai kan dil a ni. Pu Rama chuan phal takin min lo dawng sawng a, mahni chuan a khawhar thlak alawm tiin ui lovin a thlama kan riah ve a phal chu A tihziain kan zangkhai phah viau bawk. Mutbu te kan phawrh fel chuan Pu Rama chuan huan sam turin min chhuahsan a, kan insingsak fel deuh hnu chuan Tabawng leh Len nen nghakuaia tawk tarh tur sangha man turin mat lui fintu Sawn ngai lui chu kan zawh chho a, leng phar leh nghadawl leh sangha chi hrang hrang kan man nual, kan hlim hle a, khua a lo tlai tawh bawk a, tabawng khat dawn kan man chuan zan lama den chhunzawm turin kan haw thlak san ta a, thlam kan thleng thla a, len te kan ban fel hnu chuan U Valte chuan Vanzemali kama pumhlui chhe ve deuh tawh chu thawm tha in mau te a sah belh a, kei chuan kan nghakuai kamna tur hrui vel te lo buatsaih in ka che nasa ve hle a, ni a tlak fel chuan hrui zen pawh zam kual thei in ka peih fel a, hrui zen ah chuan tawng hnih dan zel ah nghakuai chu kan thlung vek a, lui dung zui zawng chuan puma inkarin Thui fe in hruizen chu kan zam thla a, kan tih zawh hnu chuan leng phar leh nghadawl te chu nghakuai tinah kan tarh leh ta vek a ni. Kan tih zawh chuan khua a thim zui a ni deuh mai a, pum te kan thlun zawh chuan thlam lam panin kan chho va, thlam thlen hma deuh chuan lui ruam khawk rum rum khawp chuan hmeichhe nui ri fiah zet maiin a rawn nui awr awr a. U Valte nen chuan kan phu zawk nghe nghe. Vanzemali-ah hian mi an tla hlum ngun hle mai a, hetia ena li dam dup anga lang si hi a limawng lam erawh tui a chakin a hlauhawm em em a ni. Hemi a nih avang tak pawh hian a ni ngei ang mi an tlak hlum fo thin. Thlam kan thlen chuan Pu Rama chu a lo awm lo va, mak kan tih ang reng hle mai. U Valtea chuan, A thim tawh sia enga tinge Pu Rama hi a la rawn haw lo va a tih chu kei chuan a riah chilh ve sia, hna a am deuh te pawh aniang a, a rawn lang ve tep ang tiin ka lo chhang a. Eirawng bawl ka siam zung zung a thuk hnih a nih avangin a bawl zung zung thei a ni. U Valtea chuan len tet te chu bati engah a lo ṭhui ṭha ve mawlh mawlh bawk a. Kan titi bawrh bawrh a, kan awh that a rin thu te U Valtea'n a sawi lai chuan thlam lei ka bula kang damdawi kung bul vel atang chuan mihring inberi ni awm tak mahse engmah an sawi hriat theih si loh hian a ri bul bul zel a, U Valtea chu nui suk a. U Valtea hi Sa pawh kap ve nual tawh a ni a. Ramvah lui kal tih vel hi a peiin nuam a tih ber pawh a ni reng a, hlawhchham hian a rawn haw ngai meuh lo. Mahse ka pa hian kawm a phal vak thin lo a, a chhan chu lui kal leh ramvah ringawt hi tih turah ka ngaih phah a, mahni hna tul pawh ka thawk tha peih ngai lo a, hei vang hian ka pa hian kawm a phal vak thin lo a ni. Mahse, nuam tih zawng in ang na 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 chu kan inkawm reng tho va, hlim pawh kan hlim thin reng a. U Valtea hi Tawng duh leh kawm nuam tak mai, mi tlawm ngai tak, pi leh pu te nun danin a lung a len a, puithuna pawh ngai thu tak fahran mai hi nia. Nupui neiin fa te nei tawh mah se in lamah hi chuan that chhe ve tak a ni. Chu thawm chu ngaihthlak a nuam chiah lo hle mai. Kei hi ka dawih ve em avang leh hlauthawng hma chi ka nih ve hrim hrim avang hian U Valtea chu chu enge ka tih chuan eng emaw mai mai a nih chu a ti liam mai a, amah lah chu a khi tak ang vur vur a, ka ngei lek lek. U Valte, Pu Rama hi a va rei tawh, chaw te pawh a hmin vek tawh ania ka tih chuan a tho thut a, a ka theihnghilh alawm le ti a, a sahmim ban pah chuan ti teh an huanah i va en teh ang a tih chuan hmeh em torch light keng chuan kan chhuak zui nghal a, Pu Rama te thlam hi an huan chhunga awm a ni lova, an huan atang hian hla chu a ni lo, pen zahnih vela hla a ni a. Tui lak a remchan avanga huan chhung ni lova sa a nih ka ring. A huan chhungah chuan hnathawh hah deuha han thut chawlhna tur bag te a an zar ve a, kan han thlen chuan tumah an awm si lo, kan han au deuh tuar tuar a. Chhangtu an awm lo, lui luang ri tih loh chu hriat dang kan nei lo. Huan chhungah chuan kan han vak kual thuak thuak a, kan hmuh tak si loh ah chuan kan kir san ta a, haw pah chuan a va ti ho reuh e aw, a haw ve te hi aniang kan ti thla ta vel mai mai a. Thlam kan thlen thlak chuan a lo la reh thiap a, a ngaihna kan hriat loh em avangin zanriah ei phawt ila khaw lamah a haw aniang tiin kan inhnem ve ta tawp a. A haw a nih kan rin deuh bur avangin thla pawh a muang huai a, chaw kan ei kham chuan len deng lova nghakuai kam en phawt kan rilruk a, sana ka en a, a lo la hma tem avangin len deng phawt ang tiin lui mawng lam zawhin lui kam velah chuan len kan deng a, kan man mumal lo hle mai. Rei ngial kan den hnu pawha kan man tlem em avang chuan a tlai deuh tawh nen kan nghakuai kam chu en mai ang tiin kan let chho leh a. Puma inkarin chho zawngin kan en chho zel a, a tarh chiah a lo ei te chu kan tarh tha zel a, pakhat mah kan la awh loh avangin ka hnual deuh rawih nghe nghe a. A tawpna berah chuan ngharul patling chawn puar aia lian deuh tur hi pakhat kan awk ve hlauh mai a, rilru a hlim deuh veng veng mai. I pa kan khung fel hnu chuan kei pum mei lamah ka thu a, U Valtea chu pum hma lamah a chuang a, a ding a, tuipui suhlah kunga inpawt tang pah zelin kan chhuk thla ta zel a. Ka hnung lam atang chuan min kotu awm tlat a ka hriat avangin ngaihtha lo zet chuan ka hawi kir a, engmah ka hmuh loh avangin ka hawi let thuai a, kan thleng thla tep tih chuan min rawn ko leh thin a, ka han hawi let leh chiah chu eng thil nge ka hmuh ta khi le, kum khat kal ta a siaha atanga kan veng a rawn zin van Zemalia tla hlum ta manga ngei mai kha ka hmu a nih chu mawle. A hmel te chu a ruang kan hmuh ang hmel chiah kha puiin kan pum mei hmawr chu vuanin min lo ban a nih chu. Lei uai hnuang chung chuan zawi sap hian min pui teh a rawn ti nih chu. Ka hlau lutuk chu ka ṭe ṭhawt a, a ral zui ve mai a, vau kam kan thlen chuan U Valte chuan ti ngei rak vak a min ti a, dawih min tih ka hlau avangin ka tla ṭep a tih bakin ka chhang tawh lo. Pum kan thlung fel a, thlam kan pan chu thlam luh ka bula kang damdawi kung atang chuan thawm a rawn chhuak leh ta bul bul mai a, hmeh ena kan chhun chu Tuitu sava hi lo ni a, mai mai a, ka man dawn ka tia man ka tum chu a hma a nung meng kuau si kha a rawn tla thla a, ka zuk chhar chuan a khawng reng a nih chu mawle. Hlauhna in min man a hrehawm ka ti tak zet tawh a ni. U Valte pawh chuan a va mak em em a ti ve vawng vawng mai. Thlamah lutin Sangha chu kan chan a, kan rep sawk sawk a. Ka awm a nawm loh em avangin ka tlu zal nghal a, chutih lai chuan mat lui luang ri hum hum chu thawk leh khatah a reh dup mai. Tawng tuma ka an zuau lai chuan U Valte chuan tawng lo turin zai zirin min hrilh a, kan han ngaithla vang vang a, chiang lutuk lo hian thawm a rawn awm a, chu thawm chu a makin a rapthlak tak zet a ni. Patlingna tuar rak ri karah chuan hmeichhe mang ang thla bar rak ri nen naupang tap ri chiah chiah nen Kan awmna ruam vel boruak chu a rit tak zet a ni. U Valte bulah chuan hlau anga lan ka duh loh avang chauh a insum hram hram ka ni. Chu thawm rapthlak chu darkar chanve hial a rei a ni a, ka ṭah a chhuakin kan in ka ngai tak zet a ni. Chutia thawm a reh takah chuan Mat lui chu rawn lian ni awm tak hian lui luang ri chu rawn awmin a ring tial tial bawk a, ka hlau tawh lutuk, ka vai ruaiin ka hria, ka hmul thi a ding sung sung a, ka mumal vak lo, mahse a la intan dawn chauh a ni si a. Kan riahna thlam chu thli thawiin a rawn chhem sang sang a, thli lah chuan a tial tial leh nghal. Chutih rual chuan U Valte chu a let tawp a, a meng rang nasa mai. Amah leh amah a inrek a, a au ruai bawk a. Mahni mah hlauh tawh sana ka laiin ka inthlamuan ve nap ber. Chutia a awm chuan min ti hrehawmin min ti mang ang zual ngawih ngawih mai. U Valte chu ka va pan a, ka ko a, ka sawi chiam mai a. A zawi raih raih a, a mit a chhing a, a muhil ni berin a lang. U Valte, U Valte tia ka ko a, ka sawi chuan Duli tiat kek kawk a rawn mengin min rek a, a rak teng tung mai a, a mitmu chu a rawn sen vek a, min thawhpui a, chung lama min char chhovin zau mang kheng a angin kan ram chhungah engvangin nge in lo kal? Ka thah hma cheu hian haw rang rawh u min tia a ka rim thang ngher nghur rim chhe em em mai mawlh kha a va han chhe tak em. Ka thawk that theih loh avangin ka theih tawpin ka tal a, ka thaw a cham tan tih chuan a rak vak vak a, A thaw chuan ka hmai a tuam hlup a, a zawi hnawk a, kei pawh chhuatah chuan ka tla thlawr a, chau tak chung chuan ka tho va, thawk kan la te te a, U Valte chu ka va pan a, a lo harh ve chiah bawk a, enge a tih chiah a sawi a, kei chuan Engmah a ni lo, haw ang ka tia U Valte chuan enge i hlauh kha? Tiang te chu a ho emai a ti tlat mai si. Engmah i hran ange tia ka zawh pawn i pa lo e, i hlauh a ho lutuk a ti deuh tawp a. Sarep hi insem ila, kei chu ka haw dawn ka tia ka sem nghal zung zung a ka insiam a. A phal lo chung chu ka haw san ta a, zing dar riat velah kan khua ka thleng ve hman hram a ni. Ka awm dan mak lutuk avangin ka pa ngaih a tha lo tak zet a, chutianga ka kalpui ber ka haw san mai chu a lo ngai thiam lo viau bawk a, thil awm dan ka hrilh hnu chuan U Valte chu a ngaihtuah hle mai a, Chhun eng a ni bawk a, zuk hruai leh ru a tih chuan midangin hruai rawh se, ka kal dawn lo. Ka tih bur avangin min nawr lui duh bik lo va. U Valtea hruai tur chuan ka thiante Nghaktea leh Kross-a an kal ta a. Vanzemali huai bung hnihna ziaktu Alfred Lalbiakdika Renthlei. Khatia Nghaktea leh Kross-a an kal hnu darkar khat velah khan sar thli a rawn thaw vuk vuk a, ka pa chuan ngaih tha lo zet hian kan riah buk te leh kan thlen chin te min zawt nawn leh a, mahse ka hrilh tha duh lem lo, an lo haw ve mai ang ka ti tlat mai si a, hrilh chu khawi lamah a ni ringawt, ka room a ka mu chu ka inngaihtuah nasa mai a, a pachhiat thlak hle mai, hetianga lui riahpui te han haw san mai chu ramhuai tih vel hlauh vangin tiin keimahah chuan inrintawkna tam tak a rawn awm thar a. Mahse, ka inngaihtuah chuan ka la hlau tho mai. Hrehawm ti chung chung chuan ka insiam mawlh mawlh a, ka rauhsan tawh ram chu pan leh turin ka inpuahchah leh ta a ni. Sahmimah chemtum ka ak a, bike dahna ah kalin bike chu ka rap nung a, hlauhna chuan min man leh ta. Keimah ah hian eng rau emaw chu a awm tlat a ni. Hreh ru tak chung chuan bike chu ka rap nung a, mat lui pan chuan ka tlan thla vang vang a, minute 30 velah chuan Vanzemali chu ka thleng thla a. Hmanhmawh takin mat lui pawh vat tur chuan ka tlan thla hlawk hlawk a, thlam ka zu thlen chuan thlam chu lo reh thiap a, thlam ka luh hma chuan ngaihtha lo zet chung chuan U Valte tiin ka ko va, min chhangtu an awm lo. Thlam kawngka chu ka hawng a, ka thil hmuh chuan mi ti khawng lek lek a ni. Thil dang thim vek siin ka thil hmuh zawn chu a eng chiang em em lawi si a. Pu Rama chu ril uai hnuang hian khan chhukah chuan a lo inkhai. Ka rak vak a, engtik laiin nge pawna ka thlawh chhuah ka hre hauh lo. Van Zemali lam pan chuan ka tlan thla chiam mai a, U Valtea ka hmuh chuan ka hlim sawt mai. Kawng lai takah chuan ka lo thu a, U Valtea a rawn chhoh chuan min hmu thut chu a phu chiang kher mai. Valtea chuan min rawn panin, Bidi, i tha em? I haw tawh maw ka tia? a rawn tih chuan ka harh suai suaiin ka hria. Pu Rama a thi tih bak sawi ka nei lo. Chutah U Valtea'n Pu Rama a awm lo Bidi a rawn tih chuan thinrim tak chuan a awm ril uai hnuangin thlam khan chhukah a lo inkhai alawm ka tih chuan mak ka ti chu a ka ho mai a, U Valte chu rang taka tlan chhovin a hnungah chuan ka um zui nghal a, leika ah chuan a lo thu a. Bidi, tumah an awm lo reng reng a tih chuan mak ka ti tak zet a ni. Thlam chhung chu ka va en a, bungraw darh deuh nuaih bak chu engmah reng hmuh tur a awm lo. Ka hrilh hai hle mai a, U Valte bula ka thil hmuh ka sawi chuan mak a ti em em a, zing a thawh a, Pu Rama a bula a lo mut reng thu leh a hriat loh kara a lo bo daih thu min hrilh lai chuan thil ka hre chhuak zawk mai a, Pu Valte, Nghakte leh Kross-a kha an lo kal sia, in hmu lo ami? Khawnge tiin ka zawt a, U Valte chuan kan inhmu lo hrim hrim, an rawn kal lo tiin min chhang a, Kei chuan, Ka rawn kal hma daih hian an rawn kal alawm, rawn hruai tur che in ka tih chuan U Valte chuan a ngaihna a hre lo hle mai si a, ka bang bo hle mai. U Valte chuan eng nge hruai ka ngaihna a, mipa ka nih hi tiin lungawi vak lo chuan a phun nang nang a, a hma zana thil awm dan ka hrilh chuan maka tiin a mang ang hle reng bawk a ni. U Valte, haw ang tia ka sawm chuan a duh bo lo mai le. Bidi, mipa ka ni a, hetiang hi ka fiah duh tak a ni bawk tiin a inhrosa cheu cheu mai si. Han haw san lah a ni thei tawh si lo. Rilru buai tak leh Nghaktea leh Kross-a ngaihtuah reng chung chuan zan in chu riak ve leh chawt ang hmiang. A hma ang em em chuan thil a thleng tawh lo mahna tia inhnem leh rilrua tawngtai pah chuan ka rilru ka siam fel a. Tlai dar nga a pel fel awrh tih chuan U Valte chuan, Bidi, hawh tukina ka sum si awh, ka khawi i zuk en ang hmiang a tih chuan rilrua phurna nei miah lo chung chuan ka zui thla a, a lo lian ngang mai. Thlangra chu a tiat lo nain lian tak chu a ni ngei e. A nghakuai dawlh chu a lem thuk em avangin a phawrh chhuah sak thei tawh lo a. A ringah chuan parachute hruiin a lo thlung bawk a, rei rial lovin kan let chho leh ta a. Thlam kawt kan thleng chho chu kang damdawi kung hnuaiah chuan Nghaktea leh Kross-a meng pual hru chunga an lo thu khur zawih zawih chu kan han hmu chu U Valte meuh pawh chuan a hlau deuh a ni. Kei phei chuan an mahni an ni lovang ka ti hial nghe nghe a, mahse an lo ni ngei si. Kan va pan a, Kan sawngbawl fe pawh chuan an harh thei lawk lo va, an khur deuh ngawr ngawr mai chuan mi rap tak zet a ni. Rei fe kan sawi a, kan bawihsawm hnu chuan Nghakte chu rawn harh a, Kross-a erawh a la harh lo. A mu kawm ngul mai a, thaw suk suk e ti lo chuan a khawng em em mai bawk si tih ngaihna ber pawh kan hre tawh lo. Nghaktea chuan meilum ai pah a melh kual hruk hruk chung chuan an thil tawn chu ti hian a sawi a, Khatia an kal ta kha Vanzemali peng an thlen khan hmanhmawh taka kalin Belpui lui chhuah an rawn thlen khan thli thaw vuk vuk thli lum uap churh chuan a rawn tuam vel a, ka thil tawn hresa a kal a ni lo hrim hrim bawk a ni. Belpui lui mat lui fintu an han kan tur chu hlauhna mak tak chuan a man a, an chhak tlang Sairil bawn kar atang chuan naute tap ri rawn chhuak chuan a ti chi ai a ni ber mai. Hrehawm ti chung chungin an rawn kal lui zel a, Vanzemali an rawn thlen thlak hma a, Pu Rama te fuhuan an thlen chuan patlingin min pui ru tia mang ang taka au thawm an hriat avangin lui lam pan chuan an tlan thla ta chiam mai a. Vau an zuk thlen chuan Tiau phoah chuan putar khabe hmul sei tawk hian hnang a lo hlai malh malh a. Biak tuma a lam pana an va kal a, an va biak chuan chu putar rawn hawi chu a va rap thlak em? A hmel chu rap thlak thei ang ber a thuam ni mai hmel pu, a khabe te chu a bal vek a, a mit ko ah te chuan ruang tawih lung an vak nuai nuai bawk a, a mit sen rum chuan thinrim tih hriat taka rawn melhin ring tawkin haw ru tih bak a sawi lo. Tlan let tura an inher chiah chu chu putar chu rawn thlawk pheiin rap thlak thei ang bera insiam chhiat khumin ka ei zo dawn che u, nangni mi luhlul ho tiin an hmaah chuan ruang tawih lung vut vut nen chuan zau taka angin a aia hlauhawm awm leh tawh chuang lo tur chuan min insiam chhiat khum a, a hnar te chu a thlawn a, hlau leh kimki chawi chawi a ka awm min hmuh chuan muang changin a ral ve raih raih mai a ni. Mahse rei a rial lo, kawng pangai kan thlen chhoh hma chuan mihring hmel pu si lo, mahse naupang ni si lo, te reuh te te hian min rawn tlan hual a, hruia min hlingin tlang lamah chuan min hnuk chho ta a, Kross-a phei chu a meng tawh lo, tal chhuah tuma theih tawp ka chhuah pawhin a ngheh em avangin engmah awmzia a awm thei si lo. Chutia rilru mumal lo tak chunga ka tal fat fat lai chuan kum kal ta a Manga Vanzemalia tla hlum ta leh ka thianpa Adawnga Vanzemalia tla hlum tho an ruang kan hlawm dan ngai ngai khan kan hmaah chuan an rawn kal a, tawng thei hmel pawh pu si lo khan lei uai hnuang chungin fiah lo takin an phun bul bul a, an thusawi phei chu ka hre thei hauh lo, ka hlauh luat avangin ka khaw hmuh a fiah lo a, ka hlauh em avang khan ka thih phah dawn hial a hriatna ka nei a ni. Chutih lai chuan putar hnang hlai rap awm em em mai kha rawn langin Kross-a chu a phuar a, mahse ama taksa ni lovin amah tho pakhat chu a hnuk chhuak nawlh a, tunah chuan kan ta in ni tawh tia a sawi zawh rual chuan engmah ka hre tawh lo, ka harh leh chuan min lo sawi harh chiah kha a ni a, mahse i hmel ka hmuh khan ka hlauhna a reh lo, ka hlauhna a la ngai reng a ni. A chhan chu khuaah i awm nia ka hriat vang a ni, tia a sawi lai chuan Kross-a chu a rawn tal awk awk a, Ka duh lo, ka duh lo, tiin a rak chiam chiam mai a. A meng pual hru hru mai a, U Valte chuan a rek bet a, Zawng ramhuai chhuak rawh, tiin a vau ta khar khar mai. Chu veleh Kross-a chuan U Valte chu rek a, a ringah chuan a seh ta bawrh bawrh mai le. Enge kan tih ang tih pawh hrethiam lovin a remchan dan ang ang chuan Kross-a chu kan chelh bet ve na a. chelh beh rual a ni lo. Chutih lai chuan thlam hnuai atang chuan hmeichhe nui ri awr awr kan hria a, chutih rual chuan Kross-a chu a zawi nghal rawih rawih a, lui lam pan chuan min pui ru tiin a au thla ta rawng rawng a. Kross-a chu kan han sawi a, nunna reng a nei ta lo. U Valte chuan, Nangni ramhuai ho ka rawn hmachhawn leh ang che u, ti pah chuan Kross-a chu a pu a, kawngpui lam panin a tlan chhoh pui ta dawr dawr a. Nghakte nen chuan kan um zui vat a, hmanhmawh taka kan tlan lai chuan kan hma zawnah chuan Pu Rama chu ril awrh hnuang hian a lo then thu mai a. Ka rak thawt nghe nghe, ka mit khap karin a lo bo leh chu niin hahhluama kawngpui kan thleng chho chu U Valtea rilru hrehawm ti taka Kross-a a lo kuah ka hmuh chuan ka thin a rim thar thut mai le. Vanzemali huai bungthumna ziaktu Alfred Lalbiakdika Renthlei late U Valtea ka en reng lai chuan U Valtea chuan lei a chum vak vak mai a, a au khek tuar tuar mai bawk a, keimahni vanga Kross-an nunna a chan hi ka duh thei lo, khung li huai ho khu ka chhuah tir vek a nih loh pawhin ka thih chilh vek dawn, min hawsan mai ru ti pah chuan a ding hluai a. Kei chuan nunna inchan belh kher a tul lo tiin U Valte chu ka chhang vat a, Nghakte pawh chuan haw turin han sawm ngial mah se a duh lo bur a ni tawp mai, tih luih chi a ni lo tih ka hriat avangin Nghakte hnenah chuan hei hetiang a nih tlat chuan i taksa ah hian Kross-a hi kan phuar bet anga bike hian lo han haw phawt teh u. Hei buaina hi U Valte nen kan cho chhuah ang a nih miau avangin a tawp thlengin ka bei ve dawn a ni. Ka thinlungna leh thinrimna chuan min bual a a ni deuh ber e. Nghakte a duh lo chung chu ramhrui chhatin kan phuar zung zung a, kan tlan haw tir thuai a. Kawngkawia an pil hnu rei vak loah chuan U Valte chuan van lam hawiin Ka nu, i fapa hi min pui ang che tiin a au chiam a, U Valte nu hi khua vang ten an awmpui tlat hi a ni a, U Valte nen chuan kan han thu ren rawn a, inbe lova minute nga vel kan thut hnu chuan ruah thimpui rawn sur tur ang maiin kan thlanga Vanzemali chung zawnah chuan chhum dum chhah tak chu a inlet tup tup mai a, Thli a thaw vuk vuk a, mahse chung chhum hlawm awmkhawm te chu an awmna ngaiah bak chuan an so let but but lo va, khua a thim khuih khui a, kawl a rawn phe zawr zawr a, trek ring tak a rawn tlak rual chuan chung chhum dum li chunga inlet tup tup te chu thawk leh khatah li chhungah chuan an inkhawh lut suau mai. Thli chu a aia nasain a rawn tleh chiam a, mahse thawk leh khatah a reh leh thuap ang lawi si. Ka thinrim inhrosa ve te kha hlauhnain a rawn luah lan leh tan der mai. Ka rilru chuan dawi a le ka inti mawlh mawlh a, U Valte chuan i thawmhnaw kha phelh rawh, chhuk ila tuiah khuan lut ang a ti bul hmuk a. Phur lo fahran chuan ka inphelh ve mai a, Vanzemali lam pan chuan au thla ruai ruai pahin kan tlan thla ta chiam a. Kan tlan chak bawk a, kar loah vaukam chu kan thleng thla thuai a, U Valte chuan thlamah kal phawt ang, chempui lak a ngai a ti a, thlam lam pan chuan kan tlan phei leh ta nghal a, thlam kan thlen phei chuan thlam kawtah chuan Pu Rama chuan thing a lo ek kan hmuh chuan kei chuan mak ka tiin Pu Rama a nih ka ring thei lo a ni. U Valte chuan nang ramhuai kha tih pah chuan tlan pahin a va zuan a, mahse U Valte chu amah chauh chuan leiah chuan A tla thum tawk ka sin le. Keimah ni lo hi chu i chem khan vai hmiah hmiah ang che. Pu Rama a awm lo kan riah luh nia kan hmuh pawh kha Pu Rama ni lo. An huanah pawh huan samna hnu hma engmah a awm loh kha. Amah zawnga kan kal avang khan huan samna hnu hma awm lo kha i hmu lo a nih kha. Kei chuan ka hmu vek alawm. Hlau lovin inbei ve tak tak ang aw, a ti a. Ka hawsan zana a thil tawn te chu a sawi tha duh hauh lo thung a. Ngakuai kan kamna kan hrui zen hman bang zawng hlam 20 tur awm vel hi a kawngah chuan a vet kual a, a inveh zawh chuan kal ang, limawngah lut ang tih leh kal a rual nghal a, a tlai tawh hle nain tlang let liam lam kawl erawh a la sen phut mai. Lui ruam a nih avangin a thim hma deuh mai pawh a, khua chu a la eng ruai tho va. Vanzema likam tiau phoah chuan kan ding reng a, li chu uluk em em a kan en chuan mermaid nih duh hmel tak an rawn inlar zuau zuau tih kan hmu thei a. Lui hnar lam kan awmna atanga pen 20 velah chuan kang trek kung a awm a, chu lam pan chuan kan chho ta a. U Valte chuan kang trek kungah chuan a hrui zen ken chu a lai takah a thlung sauh sauh a, nghet takin a hmawr lam kha i kawngah thlung bawk ang che. A tul leh vanzema ang pawn kan thi mai ta lawng, i inhuam em min tih chuan ni rawh se tih leh zuan thlak ka rual a, li thuk lam pan chuan theih tawp chhuahin ka inhai lut a, awmzia a va nei lo ve, ka kawnga hruia ka inthlunna chu a na em em a, tha chak tak hian min pawt kual ta vak vak mai le, mi mah hlauh ruk nen tui chhungah phei chuan chi ai a na kher mai, pawnah min hnuk chhuak emaw ka tih laiin li thuk lam min panpui vang vang mai le, ka chem ken chu ka vai vel chiam a, thaw a rawn cham tan ta. Theih tawpa insang marin hrui chu ka ban a, ka theih ang ang chuan ka chem ken chu awmze nei hauh lovin ka tawng pawng vai ta chiam mai a ni. Ka tha a zo va, ka thaw a cham, tui ka hak bawrh bawrh a, chutih lai chuan eng emawni hian ka banah vuanin khawmual lam min panpui tih chauh chu ka hriat chhun a ni. Ka harh leh chuan vau kamah chuan ka lo mu a, puan ka lo sin hlun nghe nghe. Ka bulah chuan U Valte chuan meilum a lo ai a, ka thu chhuak a, Enge awmzia? Ka thi emaw ka tia ka tih chuan U Valte chuan Thi suh e, thi la chuan i rawn harh tawh nang a ti bung nghut a. Chau tak chung chuan U Valte chuan Saw han en teh a tih rual chuan Kan piah deuh a, ruang pali let reng chu ka en phei a, ka va pan hnaih chuan a va mak teh reng em, mihring hmel pu chiah si lo, sangha ni bawk si lo, beng nei ang dawn dawn ngho sei tak tak nei, tawng hnih vela sei tur, mahse bawng tut si, mihring vun anga an vun awm si, ruang pali chu ka en dauh dauh a. Thinrimna in ka khat a, chempui la in a rem lai lai ah chuan ka sat sawk sawk mai a, chutih lai chuan engin nge min su tih hriat si loh hian boruak rit tak a ni maiin ka hria, tiau pho ah chuan min su thal tawp mai le, ka rak thawt a, U Valte chu rawn zuang tho in chempui nen chuan boruak chu vaiin a rak teng tung mai a, Thawh ka tum chuan ka tho thei der lo mai. Engin emaw min bawh bet tlat a, tal chhuah tuma rak vak pah a, ka tha neih zawng zawng nena kan tal chuan ka tal chhuak phut a, ka zuang tho va, ka hma zawna thil dum rawn thlawk phei nauh nauh chu ka vai phei hmiah hmiah a, patling na tuar Chiau vawng vawng leh rum tuah tuah thawm chuan kan awmna ruam chu tuam a, a so bulh bulh a ni ber mai. U Valte chuan, BD, that vek ang. Heng ho hi nuai chimit ang aw tia min rawn fuih chuan chakna thar min pe in a aia nasa chuan ka bul vela eng eng emawni rawn thlawk chu ka vai bian bian mai a, ka hnungzang chu Chema sahthler duai ang mai hian a thip zawk a, ka mit nghal sulh mai. Thei leh thei lovin ka hnungzang chu ka dap a, thisen a chhuak tih ka hre thei. Ka zawi hnawk a, ka chauh tawh zia ka inhria. Mahse chau hman rual ka ni si lo. Thawk leh khatah kan piah tlang pangper atang chuan thil var an rawn thlawk nauh nauh a, Chu veleh kan thil beih te chu thawm nasa tak rapthlak taka au leh khek rawng rawng pah chuan limawng lam panin tuiah chuan an inkhawh lut zawk zawk hlawm a. Chung thil var enge an nih hriat theih si loh te chuan kan velah chuan an thlawk kual a, rilruah thawvenna a rawn lut a, hah pawh a dam sawng sawng mai. U Valte nen ngawi renga kan thlir lai chuan ngaihtuahna la peng turin Vanzemali chu livirah changin a vir muai muai a, a phul bulh bulh bawk a. Min pui ru ti thawm leh hrehawm ti leh mang ang au rawl ri rawng rawng te chu tui phul bulh bulh atang chuan boruak dum hlawm nen chuan van lamah chak lutukin an invawrh chho suau a, tui inkhawh chho chu a san em avangin lei lama an rawn tlak leh chuan lui ruam chu ruah sur ang mai a ni. Thawm chu a reh rual chuan Kross-a aw ngei mai chuan, Haw tawh ang u tih fiah taka rawn sawiin tui phone nasa tak pawh chu reh zui a. Chung thil var thlawk chiah chiah te chu thusawi nei awm tak hian an tawng chiah chiah a, an thusawi erawh ka hre thei lo. Muang changin an ral ta raih raih a, ka chau lutuk chu ka thu hnawk a. U Valte chuan, I rawh i haw tawh ang, Kawite. Kross-a pawh a haw tawh a ti a, kan insiam a, muang changin ke in kan haw ve ta bek bek a, kan inbe tlem hle mai. Kawngpui kan thlen hma chuan kan khaw ho Duata, Patea, Marama leh Paroa ka nu u pasal ten min hruai turin an rawn kal a, tichuan khaw lam panin kan haw ta a ni. Heng mi hming ka hmanhawh ho hi ka hmelhriat te vek an ni a, inhaw lo turah ka ngai a ni. A fel hlel lai a awm teuh tih ka hria a, hnathawk pah a ziak ka nia min hrethiam hram dawn nia. Ka thuziak min chhiar sak tute inchungah dara hmingin lawmthu ka sawi e, ka lawm e.